lalpa chu za ngai na le khongai na a khat pathian ani kum tam tak liam ta khan babulon rama hian mi chadik tak mai rababar bar khana tia ko hi a oma gamara chuan rababar bar khana chanchin hitam tak ziakin vo innia chuan chung jinga pakhat gamara ina azia chu soi kan ron tum don ani tuna tang chuan bar khana ti in kan soi zel tawng voi khat chu bar khana chu jin kong thui tak zo tur hian azin chuaka ama chau ni lavin arwal chuan sumdong thalera sanghong sei ne na jin vei vak thin sumdong in zui dua pol thin te po chu an kal tel ve boka a then chu zudami ni in then khat te ero chu zentel mi an ni thunga chung mi te chuan tolai lir chung khu nei lian pui te chu an sum do na tura tan chuan an king tel ve boka sanghong sei chunga chuangin thaler kong ze la chuan an kala sanghong sei te hi thalera hian hun rei takle kong thui tak kal thein manlai an jinna an man tlang lon ber pakhat ani ti chuan zanlama chuan thaler chulu tumin anin bua saya achan chu zana chuan thaler boruak chu chhun lam aya anom jok wang le boruak chu avo jok wanga zanlama kal chu thlang ta jok hi an ni a achan chu chhuna chuan thaler boruak chu alum ema achang chuan tamar hlim hnuai hmufu in an chole lop thin boka bar khana po chuan tolai lir chung khu nei chi chu anei ve boka tin bar khana chuan jin kong halakhot te chu zom sham tumin angai poimo em bok ani chutiang ani awang chuan jin veiwa don pu in bua sei angai na sa em thina jin chwa dona chataka pek te le jin kong tong trai na nei te chu ngai poimo angai em thin reng ani tin chu mai ba ka jin konga tora zirna nei thin te chu apoi mo ema tora akan mu angin jin konga in kal lai te in mut lai te in tho hun te in soi thin turani ti zia kan mu ang khan ti chuan kong laka ril lo trama choi lo ngai ani po in kusil chungai poimo hle tur ni in mel som na le lom thu soi na bir kha thamazon po chu soi nge bok turani tin mi chuan tui alo nei lawa tui omna atanga hlataka a omani chuan a chang chu sahara funin kutsil lavin chang chu a ei thayang voi khat chu bar khana chu chol ha dam lai chu in chang ein hun rei lo te chung chu a thua changa ei zo ve le chuan bir kha thamazon soi ngal mei lavin divrei tora tlem te chu asoya ame ero chu chutia divrei tora asoya athut lai tak chuan azin pui tolai lir chung khu nei ho tu pa ber chu lo kalin bar khana hena chuan man mo takin I chuak thwayang u kholum tak ma kan tun ram kan thlen wat theinan ti in aron tur man mo tamaya azin pui midang te ho po chuan man mo tak chuan an bungrua te chu sahong sei chunga chuan hlangka in kal an tran ta chu aneta der maya bar khana po chuan an kal san mayang ti hlau chuan sahong sei chunga chuan man mo tak chuan alon kai ve ta ngala thui takan thleng ta tia chuan bar khana chuan thilpoi mo tak mai pakhat a thei ngil tatlat mai ti chu ain the chuak ta a chu athil thei ngil chu mal som na bra kha birkha thamazon chu a chang eina hmuna asoi lo chu ani bar khana chuan pui hi ati em maya kirle turin azin pui ho te chu han hril don se zudami an ni box si lawa azuda pui te hne na han soi don se anni chuan heta poi sei thei thawalom kirle kherangai hleinem an lo ti sak a hlau box si a ama ero chu bar khana chu mi chadik tak ani awang chuan michwa chu a thaber le ani dan tur ang thapa zom du mi ani si a ti chuan ngun taka angai to hnu chuan pathiana rin na chak tak nei chung chuan azin pui te ho hne na chuan apoi ka telu tuk ka chol na ma sa zo ka khan ka tan thil thlu top khok ka thei ngila engtin nge ka ti ta kang le ti chuan a shila
ti chuan a zin pui sum dawng ho te chuan a hnenah chuan a thil theih nghil chu eng tiang fakaw hlu nge ni chutia le hial a duhna chan chu ti in an zawt hlawma tin ani chuan ka rang ka chak parwa ka theih nghil ta dei ani ti chuan a chhang ta hlawma ti chuan a zin pui sum dawng mi te chuan khai a hlu em kher ani chu valet le la heta hian kan lo ngak dawn chenia ti chuan an sila hetiang hian zawna kan lo zawt ani mai thei engwangin nge bar khana khan a zin pui sum dawng mi te kha do ta shil kher ti in ni ber kha thamazon ka soi thei ngila ti ai rang ka chak parwa ka thei ngila ati dai si a chan chu hei hi ani a chan chu Israel fa te chu parwa ne na te khin kan ni in ti tur tu pek mitzvot kan zom thin te hi rang ka chak ang an ni ve thung ani chu wang chuan ani barkhana chuan ber kha thamazon chu rang ka chak parwa tia a ko na chan chu ni ti chuan a chang eina hmun chu barkhana chuan thlengin kut silin a thin lung zong zong chuan ber kha thamazon soi chuan a tong trai ta a ama ero chu thil pakhat a hre chuak ta zok mai le a zin pui sum dawng mi te hnena khan rang ka chak parwa thei ngil ang khan a in soi si a angai to na kha an hria thiam pui dawn der box si lo an lo zo a en an lo dil chuan eng tin nge a chan ta kang le mitzvot chung chang a soina ani ti an hria thiam pui dawn hau si lo eng tin nge a ti ta kang chutiang thil vel buai taka angai to vel lai tak chuan rin na sang tak anei na lom man thil mak chung chuang tak mai chu alo thleng ta tlat mai le leichung pon lang ang reng taka hian thil te se thi a hmuta a han bi chian nak chuan mak ati nge mai rang ka chak parwa nge mai chu lo ni in lalpa pathian chuan bar khana ina mitzvot pek te ngai poimo le za taka a hlen chhuana chu thung rulin thil mak le ro pui tak chu alo ti sakta ani azin pui sum dawng mi ten bar khana in a thil thei ngil awa hmule le ani ti an hria chuan an lom pui em thewani mi tu po rin chak tak nei chunga tora thu le mitzvot te ngai poimo a ti sham tu chunga chuan lalpa pathian poin angil nei na alan tir thina ni kalome